sik ni eng le lal pian lo thleng tur chu ziak tu lal zuya kol ni mi pano pangte chuan leilen o su su bur o su su an ti lai chuan leilen nu pa chu kholai vur tlak ir nam huna chuan an su zak zaka tlaya chuan ka do na lua lua ti in mei cheno pangte chu an vur do na lua khal hlavin an tlan phedor dora kom thlang pa po in tuk danga asil du ngai hlei lo rak puan arun ba chuak hluta kut bor tela chuan kor ipte le zaklum lai alo chu ve rok roka ni thlasik alo thleng dona tin ani ani taka ni pui kholum huam huam le mutti chuak chur chur lalpo za zolova tukhuma ekla kang meya an kun ngoi ngoi lai le kaiza orte po luite nar ang meya atui hluam hluam lai hun chuan rei tak min kian san to a chu chang ani nem man lai mizoral bai hau tak bernena an khai khin thin ruwa pui le poichia chu kan do pa ngai tia she om ti em ema an do han thak fur che hun solomon a po in ning taka kho cheng le mei che an mang chu ang khat an ni alo ti ve hial bok chuan min trin san ta boka heng ba ka fawang tang tram lai po thlasik hun lo thleng chuan a bo zota tuna chuan topic na zong zong akiang zo nung zong zong te limin hai hlim atia kandam tlang ta ani heng hun shom lua lan tur hian thlasik chu khe lovin alo thleng tange ya alo thlen thu chu andai bul thing duap deuh deuh hriang zau te pang te far ruat te aron thot lok masa a heti hun laia pa thin tlang sam pho leng te tlai zong te ni hoi ni pui par rimen hoi chenin par phung an choi tana hlimna ni ro pui lo kheng tur chu mu man lo hlavin anin buat sai ve mek boka leilen te chip te tele tukhum vilik rual po in an chen na ni pui lo thleng tur chu tuar ngam lovin thlasik bo ruak chu mel sang tam tak atang po in an lom lom zela zana la chuan chunglam han thirila thlasik chuan thu ber atum to awangin kongpui alo buat sai ruwa to a khodur bei thampo omlo khopa khuwa athian awangin rc po aliana te in an pe un maya van apar ta aningot mai tha ar kaiden zana lo thlenga ral mual lok atanga lo chuak ang maya chiangin alo lang phung maya zanal nu ti po aphu reng mai rc te deu ero chu tha engin alan to awangin alian deu deu te chau khat pharin an lang to a thla chu aliam na kol kung a thlen ma chuan nung zong zong te lo man a eng zan khuwa ta a heti hun lai nge hian ani yang davida po in van te khian pathian ro puizia chu a hriat tira boruak zau tak khian akut chuak chu alan tir thina alo ti hial kha ma se chhor thla pui iangin leihring nun po aral le si wang lai ni po zinga thola tho phan re nga om thailo thlasik hun laia leilung makzia hi ichik ngaem thala tu ini chuan i hre thia mang he hun hi siam tun asiam na dam doi cho pol adik zia hre turin ni chuak ma in leng chuakla han hoi vel te tlang le ruam te chu afia kuk mai ti i hre thayang tlang sang zo ka chuan zel la triau chumin lui pui dung phai kuam le korte dung chenin alwa khat muk mayang idu le du thu han sam ta la khung chum te khu tui pui ni ta vek sela emo triau chum chim chin zong khu phai zol ni ta sela zoram chu anuam viau ange abuai viau ang o te po han ti mai maila ma se sam thui vak duri te su ni chua lam ngai tua zok te ni alo chuak ta a ni eng chuan tlang chip sang lai lai te chu a han thoi den dena alo sang zela lui pui dung triau chum po chuan ni eng a han dong ve ta a chuta zet chuan
lapar thar sai sa da khom ang mein avarin avar hlom hluk maya kom chak tlangwal te anilom ni hleu thei mu'a mutta hial kha idu thu sam chun zom le la tuipuya I chantir chuan sumdong long lian te po an kal ruak anga long sipai te po in oson war tek tik sang an zirlai ani a amu nom fu ang phai zola I chan thung chuan bu seng khol ram tina a in hung fer fur anga kil khata po thlo thai na dokota le fighter rual po khoi pui raw ang hemin an thum mem mayang idu thu isam seilua ange phim khur deuh la triau chhum po ni alo tlang san zel chuan boruak ka an insim zai tanta a thing phur hon huna chuan a kop te in an in hlom sang anga boruak ka an zam del anga zanlai dar som pani te alo thlen le ma chuan van boruak zau pui maya khian an du lam panin an in tlan pui wang mai thina ni lo nei mi te tan po for pui hnuaya lal lo kor hak ang kha angai ve to lova lal kor ha in lom nu te nen bu seng turin reng chalte oi nu a par han chuang ve to ula zalen takin lalpian cham lo thleng tur chu chen lok te idu le zanlaya karol na a del vela iti zong ani vak lo le mas nga na sut pui ngengin Bethlehem daire lam fangjok la chuta zet chuan lunga oi tran lallula kan ngai chuang lo kumpinu sa pui nun kan ngai bil lo vapual emo kani iti mayang chanto ka lung oi si lo chan lo dona vui bok si kan hlep le ta kati mai in hon ma in nitlak na tur lam chu han thlir le sham la boruak ka thilwar leng chem I mu anga chu chuan boruak thian zia alo hril ang che hei nge hi alom lianda lapon in sum zo lova chum chileng ro mai kai chia in tukram tlang tin a eng no ruai dam ten tlai ni a eng nem duai rangka dar tui yang akaye thing rinhim par tin reng te hi alo ti hial ni amu chiang thiam hle itilo mo nu le pa ti a po thla a in ka kai lam emo in do pui pathum engtika nge alo thlenang ti lam emo aleng hau lo Christmas huna an fa te thom nomoi le tur lam te kan bu thar hi pathian tan engza ta tam nge kan pe kang ti te chau chu an eng tau to a vok pathau tal tur lam chu nga sa ani mai ani taka khovel hun in lum le thi eng tau vak ma ila asot solot te chiam lo renga ma ni chan vau buk thiam apiang te hi mini hlo an ni le mai thin reng ani ti chuan no pang thil ngen te po a hlo tlin na hun tur chu mas huna ani ta vek mai puitling tan po anga hlel om ve thau thlasi khun chuan mitin ta tur chanchin tha apaya mi zong asim don si a chumi chanlo hlau chuan sipai te zirlai te le sumdong te po an man hlel to mai si a pangpar te po lian lua le te lua om chuang lovin an in buat sai ve a hundang zong a in daibula po sawa an tam he ni lo thleng tur hi nung zong in kan ngak hlel theu mai a in rin ni a chuan chu ni lom na sa thing phur tur chuan nula le tlangwal te po ta tho takin ko chhuwa lama an liam sunga rilru in Bethlehem lam a hoi thum boka vaterwal po hlim takin an chiar newa tlang sampar buk tha lai a an tum chata ngun takin en la vombik mai lovin kalsan mai zokro han hoi zaw le deuh la dam panga chuan le pek om chuang thei to lo hia lamoin
tlai zong po alo vul chu kanga chuta chuan sawa po an kim vek ta hial emo itim mayang tlai zong buk chu panzel la a hnuaiah chuan han ding wang la sawa chitin rengin du tha la tlai zong par an tlan huai chu ngun takin thlir la sawa chi sang nima se tuma an in hupur lo a hausak ren rual lo anitlat chutia idin reng lai chuan khoi chhun mu po alo thlok rikal liam vung anga ikhua ti har du vak su la lalpian lom na na thingphur in ni kha hre chuak le la I thian te thing che ri korruama khok ruma rikhol khol chu ibeng khon du lo po in o vanangil ho zairi te chuan Bethlehem dai angor vele tia zai rong te chu zom ve jok mai la phur in nga hun chuan lim takin khuang nen emo tingtrang nen emo zai hong ta ula thil ti sual in nilem lo wange in thlen hun chuan in bol fai la nula ini chuan I chang den tur po bua sai a hun ta tlangwali ni chuan nula chang deng chu kan lor la han den pui zor la changmong khak te po kam sirwar phang khopin han bar la tu man an hupur lovang che indanga kal le la chuta chuan nula ban chom mong tai mai chuan angun tang chum biang po phatin chang alo fun zai mai anga ibiak ma in zanin chu ron vil ro o alo tiang chenga I hrethiam ve mayang khopui bazar lam hoi thung ila mun then khata chuan Christmas sale ti an lo tar kwa wanga idu lai ber thlang la lut chat mai te idu ri lo le hoi zaw le deula du thlang thei din huna iding alom bazar phaya chuan puan than chu alo par phei chu kanga bazar parta aningot tang nu te po an fa te kain Christmas kormoi le turin angkal nak so idu du lai mai te le itan vekalom ama ero chu film khur deula itan chau I in manglua ange a leina lamin adai chuan leitur lam chuan adai du via wania lalpiang tur muwa nan thil zong pai ania hun bia kimta thasikin mitin ta tur apai chu thasik zan thiang re lai takin alo langta vanlal fapa meu chu laya alo chukta thasik huna po avo lai ber hun aron thlang kher hi amakkani nang hi inive ang remnalal fapa po khan aron pan kesi lalwunga hemi nge hi remnal le muanna nei tu chu ani phot angle hlim takin he hun hi lomla hun kal to emo hun lola thleng tur emo po ngai tua du lem lola kan van nei eme lomna ni kan tong le ta ti in zai hem mai te le